tunlai khovel changkang to taka hian kan hmason dan hi arwal khai lo hlein ni sheve thinem Mizorama chuan kan khopui daya relaron lu ve chia lain chaina rama chuan an taxi te khaltu driver omlo an hmangdai to a kanei turte delivery boy in kan ina minron deliver lain chaina a chuan jonin a deliver ve thung electric lir thei kan hmel hria chhowe don chawa anni chu an public transportation bus le taxi baka real metro zongjong electric vek ani to ni China apo abikin senjen khopui bik hi tunlai thiamna technology lama a advance bik hlea ania chuan kan hmalam hun future kumsang hi somnga vela an cheng to bikemo ti mai turni tuntum video a chuan China athil changkang tak tak te kan clear ho dona channel subscribe like comment le share ba ka hype kho taxi khal tu nei lo RoboTaxi khoi huna po kaldonila veiwa kwalna turin clear thei kan mamo chin heti huna hian abik takin taxi te hi an changkai hlea kan kaldu na huna min shwai thleng zung thina ni China asenjen khopuya chuan an taxi then khat te hi khaltu nei lo RoboTaxi an ni a Pony AI AutoX le Baidu Apollo Go te an service me kani amang du tu chuan a phone RoboTaxi service tier 2 te apps chu a installa chumi mang chuan abuka alo chan huna taxi chu ama ina running khal thenga phone atangin kongkhar chu an unlocka an chuang lut ta thina ni kongkhar khar kim vek tur ani a tin seat belt shen ngei ngai bok chuti lo chu taxi hi atlan du mia lo ni chumi hnu chuan taxi LCD touchscreen a start right ti chu an meta an kaldu na lampan turin taxi chu ama in a in khal tran thina ni driver seat a hian mihring ni lovin teddy bear an thutir vel mai maya chuang thanglo tan chuan ril ru thamung takin chuan a har saphian mai theini RoboTaxi te hian mania an chet vel theina turin a khoinan 360 degree high definition camera 3D mapping atan leader le abul naya thil om hlat zong le chet ran dan chuina turin radar te amangani taxi hian abul naya thil om zong chu a shevek ani ber meya abulakar kalmek bike cycle le mihring kongkal lai chenin engma amu mai lawa mihring ain amu kim jok dai ani heng RoboTaxi te hi electric car vek ania an chak em ba ka a smooth lea traffic rules bo chia ta nei ngai lawa darkar khata kilometer somruk pakwa chakten atlan via chuan nuam hle ni passenger ten an chukna mun turin thlen huna mun himlai kongsira adinga passenger an chuk fel nuwa midangpur turin ama inatlan chuak le ngal thin ni hetiang taxi hi keini aizol khopuya hi chuan a boi thlakna chen a omarin oma kan traffic dan le kan kong chep chuk chhol tuka hi chuan kan lamang har ve viawin om John delivery China a hian John hi an warin an mang changkai hlea video shoot nan chau manglavin eile in tur deliver nan te mun to po har sa tak takadam doi supply nan le sample in thon nan te le thil danga an mang changkai hle ni sinjin le shanghai khopuya te hian abikin eile in deliver nan an mang changkai hlea amala tu ber hi meichun company te an ni thil order tur hian Chinese phone number kher manang aya KFC ani emaw coffee ani emaw until du zong chu order an siama darkar chan vevel chung lakin ala sabat fatin aron thleng man thina ni meichun company hian shenzhen khopui mun sang shopping mall chung zo la te eile in zorna mun pui nai wai building chung zo la te John hapemo John airport anti mai chu an nei thua customer 10 order an siam khan until order chu thok tu 10 an order na dor tangin an lam saka John airport a chuan ron kengin ari zong te an lo buka ti chuan apek na tur bi ka an siam parcel mangin an pek le thlap thina ni tin an company hian khopui mun sanga park ate residential area naya te le na tho na mun naya te delivery point an nei thua customer te omna nai vai ber point a chuan an order te chu John chuan awa deliver tamai thina ni John delivery hi all samina rang hlea delivery boy in kan ei tur cha alo deliver hun tur ngak lel taka rei tak lo nga thin khangai to lo ni John hian an order te delivery station a aron da zo hian customer te chuan an code mangin an thil cha hian la chuaka apek na parcel hi mannon le turin an thlep fel le thlapa ada na tur bi ka an da le thina ni
John mang hian thingtlang lama chuan damdoi le samples te anin thon thina a changkai hle boka hi baka hian zan lama John Shaw mu'num tak en turom thin boka ni. Electric vehicle electric car ti chuan kan rilruwa Tesla le Elon Musk te anlo lang masaber ome ni e khovela electric car lama mashwai tu masa ania a om reng ani ma se tuna chuan khovela Tesla in electric car lama arorel na chu adin munron chu puipha an om tatlat mai chu China rama electric vehicle din mun thang chaklutuk le abik takin BYD te hi ani China a hian electric car siam tu tam tak an oma helama phone siam tu nia kan shet lar Xiaomi te poin China a chuan electric vehicle changkang tak an siam chuaka ma se tun din huna chuan khovela electric vehicle EV siam tu lian ber chu BYD build your dreams te hi ania kumsang ni somni paruk kumtir lam khan electric vehicle shot tamlama Tesla anron le pelani BYD te hian mipui wantlang leipa car mantlo machanga nuam tol na car luxury vehicle thlengin an siam chuaka heng car te hi an chakcha in an moi hlom em ani an car then khat te hi chak ai ang main asai sir zong te an kal theya parking mun chep dewa a ol sambik ema chu mai lani lo tuya thlengin a kal theya James Bond car ang mai ani car thlok thei China rama hian technology a thang chak tak zeta kan suang tu na rama car thlok thei kan lo ngai tuang te kha atak rama chang chho zelani car thlok thei flying car siam tu shang te siam danin ang lo hlea Xpeng Aero HD land aircraft carrier te hi chuan an electric vertical take off and landing for tur hian lir thei shan pa an siama helio thei hian an thlona te hi pura achars na na man thei ngal buka car park na ram chang le thlo chhuarim chan na hmuna an kala thlo na chu an la chuaka an thlok chuak mai thin ani an company hian an thil siam chhuwa hi mipui wantlang man thei turin kumsang ni somni paruk top lamemo sang ni somni pasaria chuan zor chhuwa man an tuma leidu an tam viawin arin om hang holdings te hi khovela khal tu nei lo electric air taxi stana commercial safety certification nei masaber ania an air taxi te hi thlok sang viaw lo ma se khopui chung vi wa na narim chang hle dona traffic jam pum pelin kan kal du na huna kan thleng zung to mai don ni kan soi tak te hi chu mi pahni vel lek chuan theina an ni hloma auto flight te chuan car thlok thei lian chi matrix anti mai chu an siam chuak ve thunga heta hi chuan mi som vel ten chuang thei dona en chin na hlo tin tak an nei to a passenger phurchi le bungra phurchi an siam chuak don ani robot Mizoram a chuan robot te a ming chau kan shat lar viau lain China a chuan an ni tin nuna an hmang na sa in an changkai to hle a khosak na ati ol samin mason na duom takani hotela room service atan AI robot an manga an mi khwal te chuan an room atangin breakfast an order a hotel thok tu ten an thil order chu AI robot a chuan an da a robot chuan thil order tu room lam chu ama ina pan mai ni he robot hian ama in elevator thlengina chuang thiama akal konga thil lo amma se hil dan thlengina thiama atum na hmuna thlenin an thil order te an lak chhuan nuwa ama ina hong vele mai zelani hei baga hian restaurant shanga thil order sem tu atan robot chi shang an mangbuka an na tho dan po ain ang lawani unity te hian robot chi shang an siam chuaka uyang chi te mishing ang humanoid robot ang chi te siamin an thil ti thei point ang lo hlea kung fu changa boxing thlengin an thiamani kholai le inchung mun shanga coffee siam thiam robot an ombuka machine in a coffee du zong order robot hian adu ang chia chuan alo siam sak thin ani payment system helama WhatsApp le GPay vel kan man lar viau lain China a chuan Alipay le WeChat an mang na sa hlea WeChat mang hian thila order thei deuh vekani thil kan lein card mangemo kan phone mangin QR code kan scanna kan pechin ang hian anni chuan an kut pha mangin ulsam takin an pe thei thunga card mo phone po thei hil ma se an thil du zong an lei thei thawani Alipay mo WeChat a an kut pha zia chu an thlun zoma ei chop dore mo rail station emo supermarket a an kut pha scanner tur hi om deuh zela scanner chunga an kut pha an lek zewa
poisa an pe filter zel mai ni a ul sambi khop mai China a hian poisa fine war to lo hle a cashless system deuh vek ani to wang hian poisa fai pek chuan ker tur po an nei ngai manglo ni China changkan zia hi soitur dang tam tak ala oma media a kan thil mu tam ber hi sap ho an nia wangin China changkan na hi khovel poina mu kan fo reng ani ole tun tumatan big chuan du tok le phot mayang o channel subscribe like comment le share ba ka hype ko on